Okay, tu nak chuanin part 2 kan lo chunzom lenga kan tu soite okay, healthcare background nei lo tan ing tiangin ye akal them ti khan ta chu chu kal thei ama khanin kan chan nu khanin class 10 na pass na kala amai ro tu na chuanin na tlang puin class 12 hi an ti deu tlang pui to ta class 12 pass chin hi eng line po kha akal theya like art science eng po kha pui lo class 12 pass shim khan me chuanin graduate shim tan po ti thei ni chu mo chuanin experience yan zo don ta cheu ni chu for example in local don ta angla eng tin nge in soi kwa kang chung ko har sai ni ya I sum hai lui nga ya Mizoram na thok tu ringo tin in chung kwa din mun ne ngai to in han upgrade na vak tur khawm lo ni chuanin ikal don ani chuanin isha tur pakhat chu nang teka tiang nang ina ilo enkol to ho khan ngai twala in lama inge I tho chin tar enkol neyem naute enkol neyem khatyang kha emo nang ma ai I u naute po nyang chu nang ma ya nau pangzo te enkol dan mo in ule pai enkol dan dam lo shim lo enkol to te ni chu khatyang ho zong kha I experience ai sui the ni chu chân chu I experience pakhat ma nei lo engma shelo mol mum top ai chuanin an thlang zok don che ni chu chuanin chu tiang ani don chuanin NA chu ni thelo phata HCA angin in lo don ta ni chuanin heta hianin in enge thil shat tur dang khatyang khan kal theya chuanin housemate again ingal thei bokani chu mar chei chu tlemina tricky de ule ka chin chu housemate again kal chuanin in employer te azir khanin in van nei chuanin in van dwai chuanin first in van dwai chuanin no chance second in van nei chuan Sunday tin off day an ta emo thakata voi khat Sunday off din am chin ni chu khami an off day a khanin an employer te hianin healthcare lama he healthcare and education mo the healthcare class kan don mi khatyang institution chi te khaw mani chu hemi housemate tan bi khaw hianin an siamani Singapore a hianin chuwang chuanin housemate eng kal photang la chuanin anuwa HC ang ni kal le thei emo education han nei ta la NA yang pon apply mai thikha chu kashilo ni chu mai ro chu HCA chu apply thei don chiang sa ta ni chu NA apply le mai thei boka kha chu kashilo ta kha chu khedilam pang thun tor silangin chuanin enge thil dang le housemate kala o chuan khami Sunday tin o chuanin Sunday tin na off kha thil dang pakhat advantage pakhat le chu housemate angai han kal khanin every Sunday off khati khamo khatyang kha om ni chuanin kita khianin Myanmar how khianin enge institution pakhat nei ni chu computer course I hanzir pa thei ni chu khami off day piang khanin basic an ya advanced an nei bokani chu basic advanced le enge muni pakhat kha ka thei ngil ta ni chu enge muni hemi course hian ya certificate pe chhaw bokani chu chumi chu ipang theya in kinjela nai hansun na te mo nang ma shim in upgrade idu huna khanin chu education mo I mean healthcare tho thei nai ne ya chuanin chu mai ba ka computer hanzir pa thei ta ni chu mo thok chhuak chungsin ange Singapore girl sangati chuanin hlo cha a Mizoram ngot ai chuan hlo tha a chuba ka nang ma hanin expose ni chu thil chang ai han expose ni chu hetilaya ilo me ai khan mo me tilema me tu lo sha mang na pe pon thok ve lo nge chuanin enge chuanin hlo kha hlo chung chang ka han kal khanin ka soiton khanin 2019 ka chuanin
dollar hriat vel khan ta chuanin ka han lu nu khanin khami kum vek 2019 vek khanin lion ni ga sha aron chuak thara ta chuanin basic salary ka 850 te ron nia chuan nu ange monitor ron chuaka zakwa te ron ni chhoda haron chang chho chin ta ni chu chumi ba ka covid te ron ni le ta kha bang khanin sang kha kai ta vek ani chu HCA lo po kha ma azaruk chin kha sang khat chuang ron hlo vek to ni chu starting na khan mo chu bang chuanin tuna hian engzani kshilo amai ro chu atam ve tho khatang chuanin kha khalo ni ta phot silagin ke ni po kan han tho chan tilik na kan ho ke chu in to lo shim ta chuanin wound treatment chung chang kha enge hei hi abik takin HCA chunang khoi lu tuk lo ta especially in nurse aid achang hian an training deuh tlang puya chun chu staff nurse turtia an in cher siam chinawang khanin an ti tir chan chin ta ni wound treatment hi Singapore an wound treatment ki acha me ma achan chu tilaya Mizoram mate kan lo eng no veta khan ngai to ta ula tilaya enge basic kan phan te kan muta kan mu ni ei meeting kan mu ga kita Singapore ka han kal cha mai chu kan han mu chia mai chu kan ni huau mai kan ni hau mi ka do ni ting e o thil an lo nei advance tu ka ni chu an dam doi le until base an bandage and kim an tape and kim an dam doi noi hre ren ki effective mai ni chuanin enge scar te ang vak lo chuanin an skin eng lo tear te an skin wound te a stage 0 te khatyang zong zir khani le an skin eng lo diseases mo as khatyang zong zir khanin shang man tur khau mani chu chung chu nurse ho hi I mean like nurse 8 ho hi an ti tir chen ta chuan tang puin an lo wound management lama champion te nom chin ta chu tang chung ho chuan an hnoya khani an ti tir ta nurse 8 changian ti tira tlang puin kum khat kan han om to hi chuanin min ti tir deuh tlang pui ta wound hi kum khat kum ni mo kum thum hwa chuan kan ti tong nge kitang kha ni ta chuanin kita khanin basic wound management ti theya chuanin basic lo deuh po enge actually to lo khatyang te kha om ta ni chu wound management chang certificate pe chwa ni chu pawimawh ve ya chen chu khatia ang certificate mang khanin nang ma in entiga wound kha enge independent on ithiamani ti na khamo khatyang kha om ta chu bang chuanin wound management te po hi han zir shim te po kha chakop me chen chu an thil man ki achang ka nga aman de chu tawanga to chu mai ro chu a effective a result hi cha mani chu bang chuanin nurse han om te le lo om mek te chuanin sianga effective lu tu chuanin ho chuanin NA atanga SN I mean like EN in detail chuanin senior nurse 18 ni leanga chuanin amaro chu senior nurse 18 ti khanin SPAS in apply thelo work permit charter in don thoda ni chu SPAS atang hianin EN atang hianin enrolled nurse ni chia khanin SPAS at apply sak thei chawa chuanin staff nurse atang hianin PR an apply sak thei ta chaw ni chumo chuanin an ni la chuan thai ho zong chu work permit ani de ovek mai engte ka tiang intinge restaurant vel thok ho te hi chu a shan pa in o e pass te o S pass te ti khan sang khawm ta chuanin PR te po thei chuan kha chu kan va she chelo wang khan ni kan soi dua lawanga a shate nom ta engpon ni silangin Indian Nursing Council le Singapore Nursing Council hi Singapore Nursing Board hi ai ang lo ni chu achan chu Singapore Board hianin Indian Nursing Council nan hianin intiga tang inkung kai nang chi an nei lutuk lo don ni ka soi thiam cha lo a level kha ai ang lo ta ni chu an level ka asang ni chu bang chuanin INC ma eng polo ne ma ila Singapore thodon chuanin SNB exam ipe tho ngai ta ni chu bangin direct in
han tho top thei lo ani chumo engang pun don te po lo ni mala khita Singapore ra thok tur chanin SNB pass tho ngai chuanin kita han kal khianin atlang puin dorm le stay out om ta ni chu dorm chu hoi hostel lang deuh khan mo kimi na thona hmuna om mo khoi mo hmuna om khom ani lo pun stay out manin pona in lo khan ta ni chu dorm ma stay hi chuanin food and supply khan engkim ya easy ni chu mai ro chu dorm khata khanin mi tam tak khai nom ta kha ashe oma stay out ro chu non be thung ta ni chu mai ro chu suma zir khanin stay out hi i ngai to nga ya chen chu man ni single stay out tur chuan ni hlo khatam ve fe ngai to ani lo chuanin tlang puin double hianin kan lo tlang pui ta double in room khata pahni mo tang khan kan lo tom china chu kan ti dan ni ya chuanin weekend te poi hanin cholle te oma weekend hi ni nursing home chen kata hanin nursing home hi chuanin chelwa elder care anga hanin weekend na off ang chiom tan chuan night shift pon nei lova weekend and off night shift pon nei lova daytime ma cha Monday to Friday ang khan thokani chu mai ro chu allowance ka lo ve thung ta ni chu like night shift allowance kan khan no lo ve ta chuanin chana chuanin chu night shift te OT overtime work ti om le ta ni chu mo khatyang khan ni chuanin thil poi mo ber chu tor channel hi ngai ni chu chan chu an ha ki a hau tak lutuk a ha thak si than hi bor mai ni kan chuman boxi lova ka han chut ve te bo hian he no ve na chu mit mai ven tur the tam ta soi ton khanin piring hau khi Filipino hau khi enting he tiang an fing ma kan tluk lo ni chu mai ro chu I mizo fing to le Filipino fing to chu kan hlom chan chu kan a lo ni chu kan a lo wa an hlom ke ni poi kan hlom chanin kha ni ta selangin anga hi ni lo kaka ni selangin enge thil dang kita nurse 8 te abik taki nurse 8 hi anyam berkan luna ni wangin le promotion egne ketyang ihan thlen cha khanin in nurse manager te in staff nurse in enrolled nurse in nurse 8 pui in HCA khangau zong khanin an lo filter an lo scan char don chani chu ta chuanin ni film khuranga ya chuanin mi zong thu soi oi vek tur ni lava mi zong thu soi hi ngai thak vek tur mai ro chu oi vek tur chu ni lo chuanin I mani hianin intikati ang mi nget ni ngai ya chuanin thil han tire rengin han kal tir phata chang khanin men kar tur haula me khanom lo tur mo men kara thil te kha shal zung tum tur achan chu I thwa ka thalawa ende ka teng ilo ngai hau mo hawe mai khatyang ai ti chuanin a hnuwa khanin he chu azir chape lawa he chu ativak lawa I promotion tan chuanin a thalawang an ti thei chu wang chuanin han thlen tir khanin angting ka tiang na thowa khan in concentrate la chuanin zir la in concentrate la chuanin angting ka tiang humble kha poimo be humble amai ro chu mi hnoya tur tin chun kherlo mi in an mai hnoya tur han min du vek an kal ta la ram po na kal reng ro an hnoya tur du vek ang sia mai ro chu min hnoya kher kha ngai lova ama ro chu humble tur chu khati song khan ro sa kin chu matan next